voin hi April ninga sang ni som ni pani thole ni ania mizo official channel thir tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tuna chuan Ukraine le Russia in do thu tharte kanon puang le do na ni Ukraine bei turin Russia si paite anin hor khom mek tun Ukraine le Russia in do na chuan khovel ram lian tam takte aom le le tir theilawa mi tam takin an chanchin kan ngai chang thup ani Ukraine hun then khat chu Ukraine si paiten an lak le da wang le Russia si paiten Ukraine mun then khat an chu san nual wangin he in do na ra thlak takhi atop to mai don niangai kan tam hlea ma sai Ukraine si paiten gun taka thil chutin chuta an thil mu chua Russia chuan si pai mi sing ruk ve lai chu Ukraine run turin anin chalut mek ti hi nia heng Russia si pai an chalu te zinga hian indo tura roi mercenaries Wagner private military group te po an tel nual din an soi nge nge ani Ukraine khochak lam Luhansk region governor Serhiy Gaidai chuan Russia chuan amma ayangor le zola Ukraine bayani thainan in hor khomin anin lambuk chhotran me kani atia Ukrainian defenses then khachu tu na hian an paltlang nual to ani ati UK intelligence chief te chuan Mariupol lama in dona nasatakin hong ba ka Russia in doli thaile manro tam taka omni soin kalphalo na muna Russia motor tam takin Mariupol a thleng to ani ati bok ram pani thupuang tu te chuan an mel ma si paite thizat anin puan tam sia kani bera Russia in February ni somni pali tang khan an si paite chu mi sang khat jathum somnga pakhat chau an thi ti an soya Ukraine ro chuan Russia si pai mi sing khat sang ria jathum an thi to ni nan soi ve thungani Russia point Ukraine si pai mi sing chuang fe in nu nam chan to ni nan soi ve bok Russia si paite chu Sumy region Ukraine mar chak an chu san ni nan soya Ukraine si paite chuan Ukraine mar lam Chernihiv region a khom te chu Russian si paite hena tangin an let nual bok ni nan soi Ukraine khopui Mykolaiv le Okhakiv chu Russia lamin an boma wangin mi puipoi soilo paria thin mi somthum chuang an hliam bok ni nan soi ani Ukraine mi puiten Russia si paite tur mangin an hrai hlum Russia le Ukraine ram pani te in hir ngau na chu ala buai chhozela Russia in ral thuam hanga bain Ukraine ram tam takan la ani Ukraine point an thlir liam mai big lo thai top chuin an beile ta Ukrainian intelligence agency na talan danin Kharkiv bula Russia si paite chuan changtur telan ai wangin then khatin nun an chan phanin an puang heng changte hi mi pui ho Ukraine mi ten an pek nin an chal boka inrin nia Main Intelligence Directorate of Ukraine in Facebook a post siama chuan Third Motor Rifle Division a sipai pahni te chu changtur pol an ai wangin an thi ti an ta langani changte hi Igium mi te urani thu an soya thi puyan omba ka hian Russia sipai dang chang urai ve tu mi somni pariat lai te chu intensive care da lun nia heti mek lai hian Russia sipai zanga chuang te chuan zuhim tok lo anina wangin damdoina anom bokani hei po hi Ukraine mi puiten an hraya an pek tian soi ani Igium hi Ukraine khochaklam Kharkiv region a omania mihring singa veldon an chengani Russia si paiten ral thuam hang an beitur na pol an ni vea school le building tam takle chena in te ati chenualani President Zelensky and Russia le Ukraine in do chana Germany le France samopu Ukraine President Zelensky chuan tun Ukraine le Russia te boina chan bulpui berchu former German Chancellor Angela Merkel le former France President Nicolas Sarkozy ten kumsom palikalta April ni thum sang ni pariata European contingent of NATO meeting Bucharest munanaya Ukraine chu NATO security antel thayang ti an rel wangani atia Ukraine hi NATO member ni tur chu an ni haulawa mase gray area rengin hemi tang hian Russia le Europe te chuan min ho chhotran ta ni ati Zelensky chuan Merkel le Sarkozy te doi zebluat awangin Ukraine mi puitam tak chuan thia anni thil ti suara chu kan tel ta ni tin Russia and Ukraine run chan chu Germany le France roi tu hluite apu ani Angela Merkel officer ro chuan pi Merkel khana hun line nei to zom turin Ukraine thlop ngai lo hrim hrima mase Russia and Ukraine an do longa tur ro chuan thei to pa chu turin in tiam ani ati
Zelensky chuan former European hroi tu te chu bitumin Germany le France hian Ukraine hnolin Russia tlon lungoi thei anin ringa indo pui pani na hnuwa Europe in indo na ton rap thlak ber kan ma chhona ngai tak na chan hi Mrs Merkel le Mr Sarkozy wangani ani pani hi Bucharest a lo jinsela kumsom palikal ta thutluk na an siam ngam lo wanga angong rap thlak je hiron enro se tina soyani khothang ram te chu kan dem thran lo kan dem ber jok chu Russia sipai den kan mi puite chung rap thlak taka an che dan hiani kan dem ni ma se mi in kan ram laka thutluk na an siam na ture ro engma soi thei kan nei si lawa hetiang thil rap thlak takhi thleng lo sela chuan ram dang tran puina kan dil angai lo tur ti na soibok Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan soizelin Russian nu tam takin an faten rong taka Ukraine mi puian tha te chu mu ve se adu hle ni na soya President Zelensky chuan official Telegram channel a Russian nu te hian Ukraine kho pui Kyiv dai Bukha Irpin le Hostomela thil thleng rap thlak takhi an mit ngei mu ve se la ka ti hle ani engwangin nge mi pui poi soi ho lo te hetiang taka soi san ni engtin nge Russian sipai te hian nu then khate chu an fa te mu lai ngei nan pong sul thei a then tela chu an beng bung vek khopin re hlum man tok bok sia Bukha mi pui te hian enge an ti sul heti taka hreu man torni tina soyani Zelensky chuan Bukha tlo lain an thil ton rap thlak taka wang chuan a mit tuia tla hiala a hnuk te ulin a tong thalei thei lo ni nan soi he thil hi war crime dik takania khovel chuan genocide tin an threreng to ang Russia Federation lamten kan in bia khun turan po sei rei po le he indo na hian an laka ngong thalo nei zel don sia mitam takrong takin an thata an lu an kudle ke te an tan saka meichia te pong sualin Bukha le mundang danga chuan mithi te hi thingrem chunga te basement a te kan hmuhnem hle ani Russia sipai te hian an mi hring pui te chu ramsat luka pon ngai lova an ngai sana sa hle ani hei hi genocide dik tak chu ani ati Russia Foreign Minister Lavrov chuan Ukraine Bukha a mi pui zali som thina nia soi chu thu dik lawani tinaron puang ve thunga hemi wang hian Ukraine President Zelensky chuan a hmun ngaia thilom zia fin fi ani nan soita ani Zelensky chuan khovel ram hrang hrang press mi te poron fuan khomin anon tel vea he thil hi fake news thu dik lo ani lova heti chungpo hian keima ni lamin inbia kan la rot fan chu ni si ti na soi chuak hialani heti lai hian news then kha chuan Bukha Kyiv dai fema mi zali som rong taka thatu te chu Russia sipai te ni lovin midang dai China mel putim khaten ni tin an thala kan pho chuaka tuna hian Bukha lama thil thleng chui turin military command le military law enforcement service te chuan Russia war crimes document an CMA ka forensic inspector explosive technician K9 team le doctor te chuan thina ko tlanga ding mek hliam na tak tur te tangpo in thilom dan an zir chiang mek ani national police officer somnga le prosecutor tam takte mai ba ka Office of the Prosecutor General ho thlengin he thil chui tur hin an tangrual don ani Ukraine Prosecutor General Irina Venediktova chuan Bukha a ruang zali somlai hmu chuani chu Russia Federation te nun ron ziale war crimes lan chuana dik takani atia tin Peter Steino European Commission thu puang tu le Foreign Affairs chuan Bukha thil thleng rap thlak takhi chu Russia ba kinan ti theilawang tin a soi chuak nge ani chu mai pa ka Ukraine Human Rights Commissioner Lyudmila Denisova chuan Russian prisoner of war te an enkol zui dan chu makati in annun rong hle mai Russia chu Geneva Convention dan kalinan che ani ati ve thung European Union Commission President Ursula von der Leyen chuan Ukrainian President Volodymyr Zelensky chu Russia war crimes suipui ngai tiambok tin US Ambassador Linda Thomas Greenfield chuan America chuan Russia chu Human Rights Council atanga ban lai lockdown tur kan tambek thu soyani tin Mariupol lama chuan Ukrainian city of Mariupol mayor Vadim Boychenko chuan tuna hian Mariupol lama mi pui nuai khat vel lai lak chu turan la oma lak chu thuyan ni lo chuan mi hring tan a hlo zual thayani atia heti mek lai hian Germany kho pui Berlin a chuan Russia mi le sa te chuan an sarkarin Russia laka rilruput dan diklo tak chu du lovin kong an zo ve mek bok ni nan soibok
US President Biden an danin Putin a hrem ngai turin a phut buka hmuna ruang tam tak mu chu a zel ani wangin khotlang ram te chu an thinarimin tongkam na tak manga Russia chu kapin an dem ron hlea Russian buka lama in thanara thlak tak thleng chu thudik lo fake news mai ani tin tran kho ma se khotlang howero chuan Russia tran chan chu oi chi ani lawa Russia chu thil sual ti tu ani tin an soi ani Zelensky hovin journalist somsari rual zit te chuan he in thanara thlak taka thlen na mun hi panin an mit ngein an muwa a video le thalak chu reilawa khowela deng chuak ne hle ani hi heng thalak te hi Russia point an muwe tin khotlang ram te chu an tang na hlea US President Joe Biden a chun voi tamalo dem to le war crimes ti alo soi to thin Russia President Putin a chu buka thil thlenga wang hian indo dan paljut thil sual ti tu ber war crime dan ortin nge ani theinan na satakin ma kala don ani ati ama in US President Biden a hian Putin a hi war criminal alo ti to a ma se tun tu mai ro Russian President Putin a hi dananga hrem nge ni se ti na soi chuak ta ani European hruai tu te chuan Russia chu na sa zo ka hre kan tum thu an soi bok Russia hruai tu Vladimir Putin a mei chekop thin a hausa hle Russia ram hruai tu President Vladimir Putin an aruka mei chia lo kop thin le a fanei na hi alangan soi Alina Kabieva hausakna chu tar chu ina oma mitam tak be se ai na lo nei nung dai maya Alina Kabieva hi former Olympic gymnast ania a hausakna hi British pound maktaduai sari point paruk angin chutania former heavyweight world champion Louis Mike Tyson aina le thum in a hausakna hi tamjok ti Daily Star in a puangani Mike Tyson a hian pound maktaduai ni le point thum vel sum nei anga talan ania Tyson a hian boxinga huna manchungin pound maktaduai zathum aya tama hlo chuak to a ma se in heka bansan nu hian a hausakna hian kem lama pana Putin a bialnu Kabieva hi Olympic Games a voi ni atela medal la hlo chuak ve a sang ni pasari khan gymnast a chawsana kumsom parukani tangin gold ta lo hlo chuak der to a Sydney a sang ni Olympic Games a te lo in landai to ani asum nei hi pound maktaduai sari point paruk lai gymnast politician le media manager ani na tanga alak luti tarlan ani bok Russia President Vladimir Putin anen anin ko panga khotlang media ten an soi huai nu angai vena lo zual pha hleya hun rei tak chung in kopin fa phir te pon nei dun ti thlengin an soi ani Russia in Ukraine run nuwa Putin a hian a chung te him na ngai tu in Switzerland a mun him zok a thuk ruan ti bok Putin ale Kabieva te hi anin kop anga soyo ma hian thu chu mu mal eng ma an siam lo wangin adik ngeyem ti ro hriat thei ani lawa Putin a hian ami mal nun chung chang van tlang hriat a puan chu adu ngai lawa henga wang te hian thu dik le rin tlak hriat a har sa hle ani anu kharnan Russia in Ukraine an lak mai theilo chan nia lang mi thiam ten an soi tlem hi an chun zom te ang Russia le Ukraine hi ral thuam lama ain thlau zia le an ramin len hlei zia ngai tu chuan Ukraine hi rayan tang thei tur ni poina lang lova reilo te Russia hian atuk dol mai porin no mani kha amai ro chu rin lo dan te mai in thila tatlata Russia hi rin ang le base angin an che thalei theilo chu ni ta berni na hriat ta ani rin nanga Russia hetia a che thalei thei tlat lo mai hi a chana chuan khotlang ram ten ral thuam thataka an tran puina sarwang ani pakhat ngei na langa ma se hemi pia hian Putin an Ukraine han bei phut mai hian soidan le hria dan then khata chuan Russia sipai tam takhan Ukraine an bein an do don ti po anin reng lo alo ni o mani ma se an rin lo lutuk tak main Ukraine an beita thut mai sia Russia sipai te hi an hrila hain an ham hailet ling ta viau jok ni inarin omrum rumani heti ni lai kara hian Russia sipai tam jok male Russia mi pui tam tak te chuan Ukraine bei hi an lo du lo em bokani ina langa hetia za chu soilo Russia sipai le aram mi pui tam jok ten Ukraine dawan du lo jok mio wangin Russia sipai ten Ukraine hi tukdola huat na ril ru ne na nge ya anram lak sak ngei tumna le du na tak nen Ukraine hi Russia sipai te hian an beilo ni pakhatina hriatani chutiang ani lai chuan Ukraine mi pui le an sipai te ro chakai ko topa tran lo khuang lavin an theina zong le an chakna le an huai sen na zong nen a mei pa in
nula le upa te nen lam anram mi pui zong zong an lo tang rual ve thunga anram chana thi thak po in huam na ril rupuin ril rupau khau tak mai nen tran an lo kho ve thung sia hetianga Ukraine ram mi puin tang rual an lo beile si lai hian Russia mi pui tam takle an si pai te ngai point Ukraine do hi an du si lawa khuat na le hne ngei tuma tukdol ngei tumna ril rupuin Ukraine hi Russia si pai te an beilawani pakhatina lang ni nan soyani ole khati zongkha Ukraine le Russia in do na kal zel thu thar kan rom puan thei chu nia Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong te in zawai chunga kan lo me